Bethel Ministry te chuan a bik taka pathian thu zirna discipleship training program chu Frederick Elrin dika kaltlangin kan buat saidona hei hi piang thar to te kan rong bol na le kan na tho na mun chewa keima ni kaltlanga pathian na to kan mu theinan a bik taka pathian thu zirna mun ani pujon te a kania pathian khoina zara kumsom chuang te me umai rong bolin ke kan lo pen ve to a tiang chuan mun sang sanga chi sang mang te in pathian rong kan lo bol ve ta kan in ti thina chuti lain mi hriat lem loin chung rin lama nun har satna te mang an na kong tam tak alo thleng thin nun a buai thina chuti lain kan rong bol na ro chu pathian in na sa takin mal asom ve thoni te pung kan hria chuti lain ni kum khan discipleship training Bethel Ministry ten an huai hot don ti ka hriat khan ka thin lunga lu du ve na oma chuti lai ro chuan rong bol tu ka ni ve sia hetiang anga han lu chu ti in tloma kala a ka zaka amaro chu pathian thu ni in ka hria chu wang chuan rong bol tu in chungan tiang chuan tlom takin ka luta amaro chu pathian in katan tilai muna hian na sa takin na athoka pathian lalram ke ma thleng ni in ka hria rong bol na ka thlir dan te rin na kong ka thlir dan te keima adanga tuna chuan khami discipleship ka kal nu atang kha chuan kanun a ha damin ka hria pathian lalram keima thleng chungin pathian rong ka bol ve to ni in ka hria kalom le a chuwa chon voin ni a hian rong bol puite ko hran lama rong bol puite thalai lama rong bol puite keim anga nung nun har satna nei si rong bol tu te kan omani chuan he discipleship training hi akal ngei na chin in ka hria he huna hianin lo tel ve ngei turin kan som chani ka hming chu zonun sanga ania he discipleship training a hianin ron tela ron lut ve ngei turin kan som tak zet chea achan chu he discipleship training hi a big taka pathian thu zirna hun ani dona synod conference hall ani dona emau dairea mi pahni an kalkhanin isu kha tunge ani an hrelo ni chu ni ma sela isu na athu a shilfia nuwa chi khanin isu ni ti an ron heta chau ni chu kan thin athu min shilfia lai te khanin kan thinlung kha ti harin a omani rom ni an te ni chu chu pathian thu kan zuk hriat fi ana azel hianin kan thinlung ti harin a om thina keima ngei point hlokna kalo chang to thuk le zo pathian thu zuk hriat fi du na thinlung kan ena sat pha ema chuwang chon he discipleship training lo om le tura po hianin lo tel ve ngei turin ka som tak zet cheni he training hi July ni som atang ani som pani chung hian Synod Conference Center an leile ani dona mudbu le eile inte amuna hian thatak in pek tum ania adu apiang lo tel turin kan som a cheu phone number kan tarlana hian registration engtiklai point ti thei ani